Ole clear tu zong te kalolom la vek chawa ton tum chu Mami Shop World product te Thanthani to lot kan hret thawanga kumsang ni somni pareta Miss Mizoram lo ni to khanin a test china a thatchi nge thatchi lo ti te enge din muti te test china chaka video ron siam hirania eng tin chenge angai ti te angai nge lo ti te product Mami Shop World product hi angai nge lo ti te kan clear how don ani en chin phatang Sibayule voin chu tun lai lar Mami Shop World te thil zawrh hi engang chiang nge ni sheturin an product te bel chian ka toma ti hian ka product man tur hote kan zong kwal vel sina reitak video siam na hun kan ei lo wang hian ti hian thok ngal vut hang chi hi ka zong kwala ti chuan vun chia ti khok theya vun ti ngau thei nian soile mui ti len na hi bel chian ka tom don ta ni tichuan ama sa in tu na kan video hi midang ka huat wange mo sei chat ka tum wang shim asiam kanilawa video dang galo ti chwa to bel no na te korong thak na le phekhok ti war na te product tam tak review kalo nei to chinang khan voina kan product bel chian tur po hi review koron nei le do na ni ti shem ma sataila comment la ma midang ta na char nuam lo zonga thu nu cha lo sham turin ka ngin masa chewani tichuan ama sa in tun lai chu hei mami hian a thil zawrh then khat wang hian soisila tok na sa hle ti hi a hairol ani lawa damdoi kan sha chan lowe mo doctor in min chaw ne lowe mo FSSCI chuang lo hi chu kanei lo ngam te po a tha hle ni tichuan ka soita kan khan mami te thil zawrh that phel tak ho hi a thare ngem ti she turin le an customer care te tha em ti shat kan tum dona Mami Shop World product te a thatchi nge che lo ti te mi te soi che tang em a tha nge thalo ti te a bel cheng don ani an ni hi model an ni angin in chei na sa nia product chi sang mi product siam chi sang hmang na sa a an hre cheng view tura ngaila an customer care chat thu hi so enom nuk chin wangyan an mani hi fi ave shim ka chaka chowang chuan ni som pasari Friday zan khan until zor thatak nia so hi leitumin ka va beveta ka va biatia hian milo she venel nol te nom wangyan milo treat dan te hi adang lamdeu bi klawin ka Instagram account ni lo Instagram account ang atangin ka betsinta ase in huang hian tun thleng hian ela mulawa hei a hmu har em wang hian WhatsApp lama midang ang thawin ka va bele ta zoka te chuan WhatsApp lama chuan min reply ve ta tunlai a borak ton wang te po hin mai theya zo na chan hi a har sat riawa message si a reply har theyang reng via boka chuan hei thil hieron soi toy thei viau maya han zo non zel te po hi a hupur kan ti don mi chutiang deu chuan oma ti chuan kan thupu ya lu don taila an thil zawrh ka cha chu aron thleng ta heng product pahnih hi kan bel chian tur chu ni ta ni ti chuan hmain kala shengai lo shim ma hemi ti pahnih hi tun hi ka vai khat man na tur liao ani result lang hal thei tian soi wanga thlang ka ni ti chuan kan product man chin tur hi engang chiang nge ni enge that na nian soi she chiang turin video hi en photang voi khat man lep po mai ti fresh tu kan hre thawng in Thanthani hianin channel nei via a channel te en hlo in en nom thei emema a channel kan lo subscribe in lo share sakwe thu don nia le ti fai chatu Japan ngona gel le to te tang fakna atam em bil chiang dol takani ja feedback te hi en chiang la black hat tire mai vun thu le ro tire na ni bokin scan ngam ori thlapani vun hi ati khok tuar ani zali le som thum man abur lian tha man chung rei man tamangai lo taksa dum na lai ngong te zakte kapte tire na tan te pon aman thaya skin care chata kani ni tin han man po apoi lawa achan chu ingredient chani Mami Shop World nge a product ron fakna te ada lang tela ai ka promote tum na account khathin lo ngai parang te lo ma karon sei lo kani Thanthanin a YouTube channel ada ni vun ei chachi ni love feedback anai tha bel chiang dol takani man chun zom zel phei chuan kan mai vun hi atingau sota enkima asiam ram tha mai le taksa vun thim shim tire na ni ati khok tuar ani amandan he ajel han noi zo hian kan nuayanga mini trailer te nuayania idu za ta ni chumi zo isil fai mayang Japan chuak ore ngat zali le somthum manani
masa in ka man ma hian he product ka man ma hian Google Lens sa te kan zong kwala chuan van nei thak takin Amazon lama hian an lo zawrh ve hlo maya chuan he picture te pawh hi hmuh turin a awma chuan ti hian nge kan en thazela chuan chiar tur hi tamlu tu ka chu wang chuan hei chu nakina chiang jok tin kan le enanga chuan hei rating sheet tha tak tak hin pe a amai ro chu tha tak tak kan pe kan tina in hei translate thei lo hlo men review na hi amai ro chu star hi ti Thanthani anin ron promote saka tum lem lava a tha chi nge chi lo kha fi atum mai nia thenkat khamin promote sak tum anga te lo ngai pale lo nge achan chu thil hi chu mi te soyang hian thil hi adik tak tak lo te hi te chin ve hi chawam thina mi te soi zong hi then hi chu adik vek big thin lova then dik turan nge line thinero alo dik lo le thin ni khateng kha nia pochuni se thil nge ron ti lan zel don en zel phatang an pe cha em ema acha thokhat viawa hei original nge ni ti kha arin oma achan chu he product big te hi Japan na changan siam chuan ya chuan hei review how hi Japan na changan ni tang pe tu na kan mu how hi mo chuwang chuan aram mi te ngei pon hei chan tia star hi 4 star te 5 star te an petlang pu ni chuwang chuan he thil hi tuna hei a picture Amazon lama mi kan mu mek hi original nge ni mel ani chuan YouTube lama ti hianin hei thil original le fake en dan angi asha chan dan ron soi te hi inan ve shi chinem ka sha lawa endinan phekhok te po a thui dan te le engeng mo haute te chang hianin authentic le a fake kha an shashang thin ani mo an chen shang thin ani chutiang cha chuan hei a picture hi en ta ila kan nei le chu lo sha mai ruwa chuan a picture hi en ta ila in hmang hian heta hi chuan a chunglam hi leinanga ni mo amai ro chu a hnuailam hi en taila heta chuan AHA ti te engeng mo hi a inziaka amai ro chu hemi hetai ro hi chuan hei kan product lei mami hne na changa kan lei ai ro hi chuan engma hin ziak lawa ti deuh top hi nia authentic hi ni rin om cha ta lo ni a bel ching ta khi ai nang ta chi lo ne thil cha nen thungmun rang ani amaro chu adang lam big ta dawa khi che khi bel chen a chaga wanga he video he siamania Thanthani hianin ama wa soi chinai mawati mol photumna ani ran lo aron ti to kha he video siama wang hianin achan chu he video ron siam chan jok chu product siam hi a tha chinge che lo ti kha ron fi mai kha tum jok ania bipui ta hian thil di ni adik ta khi hre jok se ti hi adu ani melama po hian chuan hemi kan soi duan na chan chu kan lei ma video na ho ka chuan sianga khata po khan original ani ti kha soi tela hei zeblo soi chuan ti chuan he lip plumper po hi kan bel chianga in hmuang hian mami page tanga leito te po hian review tha tak tak chu an pe hloma ti chuan he thil hi internet lama te kan zong kwal ve shima alo lar khop meya UK brand ni in award thial an lo don pui to ani oma ti chuan mami ne na tang hian cheng zan hi somria tin kaleya mami hian he plumber de zorna hian authentic ti lam hi ziak lo na in kan bel chiang ve shima UK lama chuan British pound 27.99 ani a hei hi India paisa chuan cheng sang ni zakwa somriat pakhat ang vel ani a heta lo lang ta chu kan product man tur hi chiang takin fake ani ti hi ni ta ni zelo le mai afia kelkol khop mai kharan saifia alei nge ya ti chuanin ate khinani Amazon nge khata cha thei chiang khanin acha athil cha le mami thil cha kha inang che chiangin langma se bel chene ro chuanin ainang lo an lo na de ulai kha alo ma kha wang tak kha nia bel chena ngai na chan thengkhat ron soi moi sak phet tum te hi an lom thina khateng chung po khan he teng chung po ron soi moi sak phet an tum ani chuanin thengkhati chuan an tan wang rim ngat te theng chu amaro chu ama ngor va soi chet tum na kha ni lo kan ti to kha a product zo ka hi
an boy pui ber zok chuani ole masain hei moi tilen hi kan hmang masaberanga hmang top dona apoi thui bia lo tur hangai taila chuan kan hmang sinanga chhong hi en sin taila hei achang kang ve zu kamo thian amani ka moi hi re bet to ka kan sia deuh ren rona thian tle mina ziam dewa chuan in tia hon tu nge he ta hanin sira ve ni he chuan kan hongang in noi na tur omani hi he tia me chwa tur hi don he mang chilang mol miron ti viao ti khala omre re su man china cha ko me mo tin ma chuan omri lawa han na le han eng tin mo han thip le eng lo kham lo ni mo chuan kalai man hi a eng lu tuk ka lang po vek ka chuan chuan kan thlak chinanga ilang ka moi kha before ka lam ya lo ma se poi lo atira kai noi ma mi kha kan ring mai do nya amah hi nu fel tak le mizai dam takania ti he video siam wang hin thang khaten kan sei le sei no henge sual hemi video siam wang hin Mami Shop World kha vati mo tho kha tum reng reng lawani thang kha thi mi ngol henge sei min thil ni dik ta kan sei to nu po nge ba pu che tum tral thin hi kanoma hei thalo thina midang te hote vati mol po thina nia chu wangan tong kham te kan film khurangai ni tuna hian minute ni vel ka chia to aron sa tial tan to ni mo por video tar me tuna hian minute thum vel ka chia to in muthia mem ka she chia lo na in amah ai kha chuan aron lian chiang ani mo ti hian hei aron cha dewa aron ni deuh tupa chuan aron nang thak dewang hian ka soi thiam lo ni deuh chem ta ni mo hei aron cha dewa mong hian ti hian aron amani hemi hi chu rep thu cheng lo ole this one product lem kan lo chan tur hi simple takin soi daila he product hi cheng zani somra da mizoram ma po kan lo le thei chuan asiam chhuan hmuna phei chuan tlom le zwal viau do na asiam nan po hian tlom theyang ber turin engeng mo chemical lo om matel lawang ti soi thei lo wangin he thil le hmang fo vun chat pha anom hi lo om ka ti a amai ro chu sum han nei wak lo hi chuan product chale original care kan le thei lo china duplicate po man me kan she lo china a kan tle roll vela ya kai lip kit duplicate ngeiin ti thei tak kan lo hmang chinang deuh khan sum kan nei dan in chen lo wang hian duplicate ngor hmang lo tura in ti chi ngot po hi ani shan lo mai theya heti rual hian duplicate he tak hi chu sei dik ve achan chu minei tak le minei lo tak kan nia thengkhat nei nung tak anum lain thengkhat ero nei trok thil du po le thei ve trok duplicate original po le phalo te kan ni hloma chu wangin va soi che tum phe ka chu a thalem lawani gate kan lei ni ro pon abik takin heng chop le chila na thok theyang chi emo thok vut theyang chi hi man fo lo hi a him zo kin ri noma hei mai ba ga hian thillem atak zora zwar tam takhinom china a heng skin care mai ba ga hianin thom noa de po hianin authentic zora zwar hin tam to chin ni Instagram lama te hian mo heng tiang te hi nge nyang a leitu in tau tak kan lo le ve box se chuanin an nge yom du chin le a hetiang ho po hianin simse thavia wo me amaro chu duplicate to duan zura lokna ta na midang te poisa ruksak te mayang
khatiang kha an ni ve tla ta sum dong te hi min duplicate tak an zawrh tlawmte in an leia ti chuanin manto takin a hral ta thina thenkhat hi chuan ngei om ve thina ni paisa an thenkhat hi chuanin an paisa nei chhun ten an lei sak ve thina ni a helam zo ka han kan hnei na chuan helam nen hian kan kha khin do na ni helam ai chang kan hnei do lo ho helam a chang han kan hnei do ni chu chuan hei amma kar ti lan zeu to khan phone hal ko pa me mo sa bun chi khat hian kan hnei ang tui hi ka ti ho di ka ngem le ka man shi thiam lo tui ti hu lo ngo tui ti hu lo in ka sha sorry a product pakhat mai ron review lawa pani pathum pali don ron review ania chuteng khop chuanin hemi hi bel chena chaka wang video ron siam nia atangkai mitam tak mizomi puiten kong tam taka enge inen chuana ne mo lo tangkai pui kan lo om takin tin he video hi ron rek kania lo lok pui ngai po bai sai chu ti top hang ka don ni hey nai tak tak mai na color hi en tai la tian ai na ani mo ka pin color hi swan tian kan na yang camera da na yang oh mani cocktail over video ka chona kok tuk ka mo kan nai be le si la nge liệu tróc có thể là với mẹ là hiện sẽ ra nhà mua nó không thể là về nghe ông gì à ngoài về ngoài nhận tiêu hết cả ngày này ngoài nhận chân thì hay là làm tía rồi mẹ nói là điều rất cần nhớ à advertisement ang chuan hetian loi khan ngal tua mo chuan an vun color te kha in hmang khan ron ngau ngal so advertisement hi chuanin fakna ni angin mi poide bum theina anti maila ange va soi chet tumna kher ni lo sela enge anma ni hi ain makeup chop thina ne thengkha hi chuanin thil duman hnoi chapanga ti hian anti file theini du chuanin advertisement a chuan chuteng chuan ne sum do na thil chu tenom tak tak om rol hianin mi fel tak mi dik tak anuma chuti rol chuanin mi te nei e phetum diklo taka laulu tum hinom ve thina heti heng hi chu a thalo ne na payan ti tiang dor chuan kan noi ve char chinanga chuan ang ngero lam je ton kan en ton ya bisi ni hi asang lu tok lo mo ase en zel patang ti ngai ka shi kala noi pilcha kan noi sen tu to me ka pe to lo kan na pai to lo ma pan ai noi na sel tu ka khok lei the lo ni mele advertisement mi ang ngot chuni lo ni pochuni se khati chin song kan ni se ingei dante ingei ril rom te comment section na iron thailang ve rim shum don ni